tuntuma hian AESDO civil application form fill up dan le application form a hian eng tenge fill up ngai ti te kan en ho do na ni masabera chuan tuna kan hmuang hian hei hi slip receipt ania application form tuna hei hi application form kan leina man a receipt ania I tun ma deuh khan cheng zahni le somnga zahni le somsari te ni thina I form man hi tuna chuan an ti hniam dewa cheng za somnga ani cheng za somnga ni tawa chuwang chuan application form MPSC nuaya na eng na po ni sela MPSC conduct nuaya na kan lak reng an lak reng chu application form cheng za somnga join kan la chuak thei ani chuan hei hi receipt ania hei hi application form ania ta hian MPSC symbol chutna na oma application form in zia ka instruction te oma phek ma sabera hian instruction oma ni application form a hian phek li a oma phek khatna application form phek khatna hian instruction chi sang oma chuan thil tel tur chi certificate le mark sheet te tribal certificate te khatiang chi te kha oma chuanin ta hian incomplete application will be summarily be rejected ti te oma instruction ani phek ma saber hi phek ni na chuanin kan hmuang hian fill up tur lo oma name of post applied for ti te lo oma chuan AESDO civil zia kanga chuan hming te pa hming chuanin gender chuan address permanent home address le address of communication chu temporary address kan ti thin khani a tuna hian Mizoram ko ama permanent address kada maya communication address kada ngai lawa chuanin number 6 na hian date of birth te oma community ta hian tribal SC OBC general kan ni nge ti kha kan tik le bokanga date of birth oma community oma religion a hian Christian nge Hindu nge Buddhist ti khani lenga nationality a hian Indian kan ni Indian le maya chuanin phek thumna hian educational and qualification from matriculation matric poso matanga achunglam zong certificate kan nei te mark sheet kan nei te ngani chu khatiang kha kan fill panga chuan documents kan attach bokanga chuanin number 11 a hian Mizo Tong middle school standard tar kan share lo chi kha oma ta hian yes kan tikanga china khan education certificate hian HSLC te HSSLC te chuan BEB tech emo chuan postgraduate nang chi te kan nei chuan kan fill up bokanga chuan ta hian number 11 a chuan Mizo Tong class Mizo Tong middle school standard tal kan hriat anga ya chu kan hriat lo tik turania experience certificate te oma experience kan tho to na te oni chuan kan zia kang chuan 13 a hian present post health tuna tho lai mek so kan tho lai mek kan nei lo te chuan reservation physically handicapped ti te disability ang chi de kan reservation relaxation te trina chuanin entinan kut me ke kim lo te kan lo nia pian suan eng mul kan lo ni chuan khang ta kan zia kanga number 15 a chuan
optional subject kan nei ang chi kan zia kanga tuan hin civil engineering ani mai name of center le name of center ai chun Aizawl ani mai MPSC mai ani ma sila engineer exam shim ang chi chu tuna hian Mizoram ang chuan subject dangte line dangte stream dangte ngai to chuan kan la claim awangin candidates te kan la claim awangin Mizoram a hian MPSC hall kan conduct mai thina chuwang chuan name of center a khan Aizawl ani deuh mai ni chuan in 15 a hian a document kan attach te hian ST tribal certificate le experience certificate te marksheets of metric te class 12 le kating BE graduate khatiang kan marksheet te khan lenga chun certificate ten le bukanga chuanin tunlaya hian computer certificate computer proficiency certificate ang chi khan dil thina amero chu yemani engineer B ka hian exceptional case awangin dil lo hlawa chuan ka submit tel lo mai don ani wana hian nei phei chu ka nei to amero chu ka submit tel lo mai ang declaration declaration a hian place date te ma chuan signature of the candidate te intilea chu tiang te chu ani